ramwang mi ten an ton ve tonero kha tak ton ve zeu zeu chu silai pu khal chung chang hi ani ve tlat mai aom zia chu san chan lai khan salo hnut son turin silai puak tu ri aom thina hei hi an chan pui te le midang te ka puari ani hau si lo an soidan chuan hetianga thlenna chan chu ramsa chunga thu nei tu la si an ti hian an sadu lai chu aven tlat wangin chutiang an sadu lai te chen rama chuan ramwak mi sapel mi ten an tlan lai te an thil tlan te an lo changin an omna lai te an lo pel fu ve thina chutiang huna chuan an ka theilona turin silai puak ri angin ri an siam thina sa chu atlan son ta dai mai thina ni an ti tat mai in oi zong ani emo kami kompai min hril dan chuan hetiang hi tak tak ania ramwak mi kan nia ka tong ve to lom ka ton dan chu hetiang hiani ka thian pa nen sa kan changa ka thian pa chuan ka pia dewa inau phak lo deuh sia a changa kein theipui le theitit ka changa anin thil dang a chang thung tlai thim thet thet aron chhuwa don omang vela chuan khol thun khol zia silai puak ri takang ang mai hi aron rita a o hole ka thian pa chuan sakhia ka pani ngei mai ka tia ma se miron phone har ema wangin mak ka tiang reng khop maya ke chuan akap ngei nia ka ngai wangin konga po chho to ang a chuk to te ang ka tia ka sa chana tangin ka chuka konglama ka chowa ma se alo la om hau lo kan kuk ta vak vaka ka thian pa chuan a chana tang khan mirun chhona a chuka alo chho ve ta a alo thlen chuan iwa chuk ma ve atia ke chuan o silai khai kap to ni lom ni ka han tia chuta ani chuan ka kap lo reng reng ati boxi a i thutna zone i chana zone vel taka ni kha ari i kap ni ngei tura ka ngai sin tia thilom zia ka an soi chuan silai ri ka hriatang kha alo hreve hau si lo ti in min hrilani chutiang chu aum ve thin tlat maya ramwang mi hian an hreve fo tlat mai ani hreve fo han ti lema an hreve zau zau ti la adik zok ma ang hetiang hi soi tur tingin aum ve chau zok ani chutianga silai ri ang ri arik to chuan sa chuak to ngai lova chuka honal nal kha afin thak zok ni in pasal train an soyani ram hnuai aw tuam kan u pakhatin khodang ram pangen ram an nei ngam zen zen lo ang chi bula fu huan avanaya pangen rama te chuan a thian pa nen an ram wak thina ni hemi tuma an lo neina le a chhevela hian thilmak tam tak atong nuala a thlama ngei ram huai pathum nena an in sual thu te po ngai nom takani heng ram huai te hian an suaron ni lovin ram huai pakhat atlom hnuwa adang an lo kal le thina ni chumi chung chang chu aman soi chu arim ti chuan hundanga kannaron ti chuak tura ngai la thange pangen go bulok loka te chuan an ram waka tin apangen ram chunga te po an ram wak thin bok voi khat chu ram huai nena in sual ma zan chia chulaya chuan zinga tangin an ram waka a thian pa nen anin hlok tawang wanga zingdar sari vela thingler savom lo na buwa chu awa ve ta dan dana chutia thingler savom lon amel dak tak lai chuan ronau tu om ta a o chuan ngai tha chianga a thian pa o nge ani hetianga opa ngaya ko ma hian fik tum chang tum kan tiang hian aron ko ma sa a ei du mai lo aron fik tum chang tum le thina a voi thumna chuan chang tum bokin alo chhon ve a chumi hnuwa opa ngain aron ko ta ni a thian pa o ngei ni a hreta wangin a savom ve lampang po chungai sak ta chung lo chuan akal ta dai maya a pia hmun rema chuan phein kalo ngak che atia ma se dakar chan ve a nga po in a ngak chuak zo si lova sa po kha a local son to bok nen sadanga khan to bok si lova
an thlam lampanin a phei ve ta ani chutia phei konga chuan aril ru te te in ka thian pa chu ka hmu huna chuan ka hau hrepang atia thlama va thlen chuan a thian pa chu alo om to a thil ton le aron au dan te aron au hundar karte an soi chuan chuti lai vel chuan a thian pa chu thlama alom dai to si ani kami kompa ina soi pakhat dang kan soi lenga hetiang hian a soi ani voi kha chu fur line ram kariaka ro atla chera chuma phui chun mai bok zana chote ka han eizo chuan mut zairel to mai te ang ti in ka han tluzal mai maya ma se kalamut hil main thlam chaka tang hian otliang na main kanu anrun auri hi ka hria thlam chak no ka tang hian ani a ke chu ka tholoka tunge monile ka tia ka han ena kan chhun vela mu tur om silo kamule maya a hnu loka amang chia khan kanu chu anrun aule a ma se au tu mu tur om le chung lo tin kanu po ariak ve hek lo ke ma in kariak ani ron au tu o kha mi hring o chu ni in ka hrechi alo otliang na te umai hi ani a hemi kanu run au ka ti hi ni kum mai kha ani a ala rei lo ti chuan kariak chu ina ka hota a kanauram riak po a thian pa te thlama avalenga zu te an ina nakina chuan thilmak veng reng tak mai an tonga an soidan chuan kan thlang thim zinga tangin arun hei ha dup maya naupang ho an tong nok pok kan han en thin engma awm bok silo engma hmu tu reng om lo a thim hle mai si a eng tin ngen ron kal thei le kan tia an ti eng tin ngen ron kal thei jok le kan tia ti chuan thom chu reng si in ron thlen tik om thei lo tong nok an soi ro hriat thei si lo khani a avalena thlam nei tu hi anu nena in rian ni a thlam po in hai te an ni anu po chu amaina riak ve a khwalum dewa wange ni nam thak po kharlovin zana chona muwa zanlaya zun chuak zanwa zung chuan laitin an en kwal vela thlamnam thlaka chuan mi pakhat pon var sina lo mu zun mai hi a hmutamaya a hmutu kanau thian panu chuan alu chu ka hmulo a khu thlata ati he a thil mu hi a bo zui le tamai ani ome a hnu dewa chuan an tabula leivung alo in chungvum thu ringot maya sazuti a han pu mai donin sazu han ti mai chi rual ani silo tin a leilak na hnu ma awm bok silo ani makle deuh mai chu a thlam chung hnuai lama chuan mi hring ke hniak ang ma se a ke kon lai chin chia a chan ve ang a hmor par lam om lo chi diak rap hniak kai ang hian alo oma chu hniak om na chu kan soyangin thlam chung hnuai lam in chung lam panga ani in chung atanga thlam chung lam hoi chawa a chung hnuai lama ani chu soi thiam po har lek mai hniak khat chau a omani chutiang chuan thilmak dewan tongna a an khopa pakhat chu a hnuwa po ama in avariak ve a engma avatong le chuang lo ariana hi an ton na tho khani si a heng thil makte hi mina zong chunga a thleng tlat lawa chu wangin keipo in chu tiang khatiang chuan an hmu na an hriat na hmuna ka oma kavariaka engma ka hmu ve lo ti ve ngot hi a fin thlak ber lawani heng thlakhrang le ram huwa le thil makte hi mina zong chunga a in lar lo tlat mai hi a hmu tu te an rin hel pha reng ani kan khopang en rambul kan nei tumin kan hnuaya hian kan ri te an oma kan thlam po in nai kan in hmu pha reng ani korte in min danga chu chuani mai an ni chu an riaka ke ni ero kan riak lo tlaya chuan kan nu awang chia main kan thlam lei ka tanga ri chuakin an hminga awin in riak ve ni mo alo vati ani ome ama tak chu an hmu chuang lo an ni chuan a hnuan soi le dan chuan an lo riak ve reng ani mo le kan ti maya engmoti zong chuan enga ma kan ngai chuang lem lo an ti ani
kan thenom te chuan lo hoa mi an lun zot ngata kan riak mi abok si lova nima sela kan nu in kan thlama tangin awaw ni ang hian kan nu o chu an lo hretlat bok si ani heng te po hi amak viu mai akum lea kan thenom pan pangen ram hi an tia an nei ngam lova ho te I nei ngatang engma thlen ka ring lo atia ke chuan nia mole ka ti ve maya hemi kum hi pangen ram bul kan nei kum ania ti chuan thenom pa min somang chuan pangen ram tak khani kan tumta a kan nei ma hian kan lo atangin he pangen ram hi kan hlat lo boka ango chhuwa te chuan thang kamin be ai te kamin kawa kal thina hengo chhuwa hian kor a oma chumi kama chuan be ai te chuka kam thina ni makwele da mai chu chumi kor ka chhuwa che chuan ka om dan hi adang lam tlat thina lo tur le ka lo hriat si lo hian engmoti tak hian mul thi ading zel mai ani chuti chungin kam zel thowa voi khat chu ka be ai kam te chu kawa ena o khau si lovin alo per vek maya makati khop mai hetiang hi ani phung ani ngai lo ani kan tu mangin akum le chuan kan han nei tangata kan chaka chung ko nin an neya kan pia nei anom boka bu tu alo huna heti lai hian thlam kal nei lo wangin thenom te thlam kan trom thin thenom pa hian tui choi ngai mi lovin si tui kha an thlam le ka ala luta mau kha tui donangin asiama aphela akara achangin adanna tura kha areka chutiang chuan chumi mang chuan tui alani arem hle tum khat chu kan chungin kan riaka thim lim ram ria choi lai hun vela atui la na si nara chuan pating tong hi athumbul bul reng maya midang chu leikapuya po an chuak thangam lo ka hruai zelani ka fa te phei chuan an hlau viawin ka hria an la no pang deuh boka khati anga phunbul bul kha nge niang o ti in kamikom pa chuan min thrilani kamikom min thril pakhat tangkan soilenga kang hun le khoi khuange a soi ka hretalo chumin kara chuan an thian pa in kong chelaya kong chia kong chaklam dewa alai chaklama a hela makde umain vole khata engemoni in a bike chopin kong thanga a choi thalop maya ama chuan ka hlaulu tuka ati a soi zel dan chuan a bike po chu boi puingam tolovin arun tlan ho sana atu ka kanwalak sakringo talom atong tu hi ko hranain mang rui thei thil po timya lo ke tipi hruai tu po ni thina ni tin bo tha khomi pasal thave deuh po darlunga zana nula rima leng ho chu a ho konga bong rolin an chiam maya ama launa na men lo tak maya oma a laulu tuk wange ni asam atakol rot vek hilani ma se awan neya a hnuwa a tole vek makdeu mai chu chulaya chuan tuma in bong an vul ngai lova bong rol phei chu anom ngai lo hrim bong hi no pang zok phei chuan engang pian nge ni an hrengai lova tu hnuwa bong chu chulai vela chuan an vul ve chawani tu hnuwa an han vul po hian no pang hovin lapu ve ngai hek lo le makan tia an en huai thinani ati heta thil mu hi ram huai bong anga in lar an ni mayangem ti chu mi then khat ngai dan ani kan thian pa in tun hnai maya thil ton le atupa ton min hril hi kan soi somanga ni tamlo te liam ta khan zana an kho thlan muala akala motor konga chuan a thui dewa wangin ke kalna a toi dewa chuta chuan kalin thlan mualam chu pana thlan mol thleng tur hian lui korkan angai ani engti tura zukal nge ani soilova a chung te thlan tlo tura zukal ni in kangaya chului korchukanin thana chuan a handing wangwanga chumi hnuwa a hole dona kalkong chunnan a phone light mangani an khua hi kongpui bo khodung sei et hi ania
veng le lam kala tur chuan lue tanga in lam hlam thum vela kong akaka pakhatin veng le lam pakhatin chumi le lam le chu a chunani thianpa ho chuan luikam hlam li vel a thleng ti an veng lam pana konga a peng deuh to penga tanga hlam thum hlam li vel a thleng to tia chuan a han le hoya kora chuan mi pakhat local hi a puta a lui tui chu arun en chho papa eng mai man lawang ka kal chho zo chau ka han tia mi chang mi alo anga yangin akal mi mai ani kabula run thleng chowa kong pakhat zok ka kal lo na ding lam zok ka khan a peng ta a mi han cha ta mi alo chu ngai thata lova ka ku ka min chhon lova ka ngai dana di ta lo deuh nen kabula lung lian lo te chuan ka han voma tungai ni soite ka tia ani po ka zone vel lamli bor vel thleng chu penga tang khan kal to a ke le lama ani le lama kanom na kha a in zol vel chiang chuti ka han ti ta ka chuan ani khan putaro de mai hian tungai moi ni reule atita a tungai ni soiro ka ti le a ka vaka mi hring ni tura ka ngai ani ma se chutia ti nu chuan a enga topa ani po chu aral tamaya makte khop mai ama khapalien lo ani a papa ngai ve mai ani bok ka mu dan chuan adumani ti in asoi anua mu dan vel a han ngai to le chuan mi hring ni in a hre theilawa a me en dan po kha me en pa ngai ang hi ani hau lo mai a ma hlam chin vel chau kha thangratiat bor velang chau hian a engani atupaton hi kan soileanga atupa ming hi ka hrechi alova mama itimayang o an khuwa tangin mun danga an pema tungkhat chu an thenom pitar athia chu an pem laya nu ang pa anga an neite chung kwa anni chumi pitar chung te fe ko tur chuan akal tawang fanga ru ata chiara kalkong thui tak a then nu chuan nunglam atang run autu anom tatlat mai a han le hoya tu ma hu silo mi anon kalve ni don chumole atia pitar tu le fa te lo zu khen chuan pitar thi thu chu a hril ta a ani chu a hole ngal maya holama po chuan anga yang pokin ron autu anom le a makati in angai chu thalo deu akal zela nitlak nuwa ina thlenga ina then nu chuan mithin kot tuala thingpuilum le engamoti in anom tatal tala heti lai hi nitlak nu dai thimdon nai thil la mu chian thei hun lai si ani he thil thin lai hi rei to a ran kho khir lam kha ala om velo dai le ram noya ran te chu an tla a tlai lama an hole dam thinani chung bong ho zinga bong puidum pakhat nu zanga chuan marcha rodna kan tiang chen vel tur thing tuai hi aburwa wa maya chuti chung chuan chung bong zinga chuan aron kal chhovenal nala mama te chuan khu bong pui chu an lo ti hloma aron kal chhove zela an zon aron thlen chuan chu thing a hnung zanga bur cho mai chu atata tep mai ani anwa en chian chuan zum deuh to zum vun lam ni hau silo ti sa han tlum chi omang hi alo ni hau lova an han khoi vela azum dan chu bong ti sa lu chi zia zang alo ni hau silo tin bong po chu an han en chianga ati sa chu tiang alu na hnu ma pem engemo engma aom bok silo chulaya omte chuan amak mange o anti hloma mama hi an u nawa ano panglam ani a uin zana chuan khawhar ina riak vero o mama atia a u ti angin zana chuan ariak ve ta a kan soyang khan anna changkang lova mithi chung te po hi anna changkang bik lovani an in himi zo pa in chauka le sitting room kan tiang deuh hi om ve ani a chuta chuan kongka pui auma in pui lam omin kongka om le a chuti lai chuan karen ala om bok lova electric ban te hi ala om lo hrim ani
an kong khar hi nam to chi thleng relang chi kha ani ome zana khawhar in an han riak turan han muta chu laltina han her diam nu chuan kong ka pui kalna chu ari le rek thina aron in hong ta tlat mai mama soidan chuan min kar tu chu aum ngei maya ma se ama takka hulo ati chauka kong ka kha ain hong le roka chumi nu chuan chhuarami ei turte rap chungami thilte rap pui chung sanga engemo nang ilo vel anda te chu atata ur mai ani chutiang chuan chumi zan mai po chuni lovin zandanga po a om ta fawa anwa en po in alo da pheng phung mai thina ni zan thum lai chutiang ani ta ka wang chuan tlangwa tam takin an hlawa an reda pitar kha hrang tangei ni in an ngaya an hlau hle ani ti chuan tlangwa then khat chu anin pu chuak ta sanga mama po chuan anum lo e mai mi pon riak klem to si ati a ma se thenom mai te an ni ba ka chung khat anga anwa zon te kha an lo ni bok nen a u khan a mama ke ni te chularia ke nu le pa kan va zon kan va belber te an ni a chung khat ang kan ni hi lariak ve ram ro ati a ain pu chuak bik talawani chutiang chuan thil tari rumang chi kha a om rei lutuk anti heti anga khawhar in riahna thil thleng an riat chan athita te thrang ni omalang ni omangai thei run che hi riat tur om le zau thina upa jok te puin soi tur an hrenwal mai